Bible atangin zawhna a zawh thei e. Pathian thu kha inhnawih te pawh a ni ang chu. Ring hmasa ber mai. Zir tur a mi thupuan mi phei chu nia, mahse helai ah awm leh intum bawk si lo a, ka inhawng viau zir tur hi a ni na, mahse ih zawh ka duh a, ka duh chu ih thupuan hung sarih chang atanga chang riat ah hianin ih Singkhat leh 2000 an chhinchhiah tak ho ah hian Dana leh Ephraim an tel ve lo ta a, ih hnam hrang hrang chhinchhiah kha rawn sawi ta a, Dana leh Ephraim ah khan tel ve lo a, Hmung 14 chang thumah hianin ih Lalthutthleng hmaah leh thil nung pali leh upa te hmaah chuan Hla thar ni awm ni awm tak hi an sa a, lei atanga kan chhuah tawh mi nuai khat Singli leh Sangli te chauh lo chuan tuman chu hla chu an zir ve thei lo a, an zir ve thei lo a ti a. Heta nuai khat Singli Sangli a rawn sawi hran pah leh hi keini hi kan ni thei dawn em nge Ephraim leh Dana tel lo te kha. Tih kha ka zawk thiam nuai lo a, i man thiam turah ka dah a, ih thei hnu te kan ri thei dawn em tih kha ka han zawt a ni thei. Aw. Thupuan bung sarih thu kha min rawn zawt a, tah hian Dana leh Ephraim-a kha an tel lo tiin i rawn sawi a. Dana kha chu tel lo a chiang a, Ephraim-a chu tel a, mahse Ephraim tiin a inziak lo. Chang riatna Josepha hnam a mi a tih kha Ephraim a ni. Aw, kha kha Ephraim hi hmaihin a awm lo ve. Awmzia chu Dana hmun ruaka kha Ephraim leh Manasseh te unau khan an luah ta a nih chu. Chu a chhan chu I chhiar chuan 12 an ni tho a ni hnam hi helaiah hian. Mahse langin Dan kha a tel ta lo a nih chu. Chu chu hmasa bera kan sawi fiah duh chu a ni a. A chhan chu Manasseh kha naupang zawk mah ni sela fa u malsawmna kha Jakob-a khan a vur tlat mai a ni. Tiraw? A kut a kakawlh tak kha. Chuvangin fa u malsawmna changtu kha Manasseh a ni a, A pa, a pa hming chawi a a kha a ni ta zawk a nih chu. Fatir chu danah chuan a ni ta a ni tawrh. Chhul keu hmasa ber kha mahse Pathianin Josepha fate zingah khan Ephraim-a a naupang zawk kha fa u ro chan ai emaw fa u dinhmun kha pe tlat mai nih chu malsawmna ropui zawk. Chuvangin Josepha hming a lo pu ta a ni Ephraim-a khan. Chuan helai Josepha tih hi Ephraim tihna a ni. Manasseh tih kha chu chang rukna a inziak a, buaina tur awm lo a. Awle, nuaikhat singli sangli chhiar ang, bung sarihna, thupuan bung sarih. Chumi hnuah chuan khawmualah leh tuifinriatah leh Thing reng rengah chuan thli reng a tleh loh nan lei thli pali chu chelin lei kil li a ding vantirhkoh pali ka hmu a. Tin, vantirhkoh dang Pathian nung chhinchhian a keng a, ni chhuahna chho ka hmu bawk a. Chu chu chhak lam tihna a ni. Tin, ani chuan vantirhkoh pali khawmual leh tuifinriat tihchhiat theihna pek ate hnenah chuan aw ring takin, Kan Pathian bawite chu an chhiah hma loh zawng. Khawmual leh tuifinriat leh thingte chu ti chhe rih suh u. Kan Pathian bawite nuaikhat singli sangli hi Pathian bawite. Tichuan heng bawite hi chala chhinchhiah an ni tih kha lo hre bawk ila. Tiin a au a, tin an chhinchhiah zat chu ka lo hria a, Israel-a thlahte hnam tin. Nuai khat leh singli leh sangli an chhinchhiah tawh a ni. Israel-a thlahte hnam tina mi nuai khat leh singli leh sangli an chhinchhiah tawh a ni. Tichuan, chang ngana atanga chang riat thleng khan chung hnam 12 zinga hei hi ti mai teh ang, a final list a ni ta a ni. Helaiah hian thil pakhat ka rawn tarlan duh a awm a, thu pawimawh deuh mai. Isua'n zirtir 12 a ko em kha? Mahse tunge a tawp thleng zo ta lo kha? Juda Iskariota. Tichuan a hmun chu thu man vawr a, zirtir ten an vuah ta a nih kha tiraw? Marawh chu Lalpan tirhkoh atan hian tu hi nge maw a ruat tak tak le kan tih chuanin ih tirhkoh Paula hianin tirhkoh ni tura ko a nih thu kha a sawi tlat mai a nih chu. Chuan sawmpahnihna kha Kei chuan ka ti nih chu i tirhkoh Paula khan ka vuah tlat mai a, i hetah Pentecost ni hma a an thum vawr a an thlan an ni kha kha chu 12 an thlan kha a tir ata kan Lalpa zuitu kha i kha kha ka va hnial lam ni lovin amaherawh chu tirhkoh ni tura Pathianin a koh a ko a kha ngai tlat mai a ni chu chu tirhkoh Paula kha ni tlat mai a nih chu. Chuan sawmpahnihna a kha amah a nih hi kei chuan ka rin dan a nia mahse ka mimal rin dan a nia. I ber e tiin ka zirtir lo a nia, chu chu ka sawi fiah duh a nih chu. Mahse chuta pawimawh em em mai chu zirtir 12 ni si kha a tawp thleng a rinawm kha 11 chian ni. Israel hnam pawh hi 12 ni si kha A tawp thleng a ding chang kha chu 11 chiah a ni ta a nih kha. Josefa chu pakhat a ni a, Manasseh leh ni Ephraim-a chuanin kha hmun ruak a kha luah ta tho tho a, amaherawh chu Dan hnam hi a kim ta lo a nih chu. Chu chuan enge min zirtir? A tira Lalpa thlan te zinga tel si, a tawp thlen zawh loh hi a hlauhawm tih min zirtir a nih chu. Zirtir 12 te zinga pawh zingah pawh khanin Lalpa thlan ngei ni si khan a tawp a thleng zo tlat lo duhamna avangin. Chutiang bawkin Dan hnam hi engvangin nge tawp a thlen loh kan tih chuan roreltute bu kha chhiar ula tah khan a hnamin a hnamin milem an biak san a ni Pathian kha. Maw? Chu chu ro roreltute bu Tawp lamah khan a inziak a nih chu. Khami chungchang kha chu in inchhiar ve mai dawn nia. Tichuan, hnam tina mi hi 10,000 leh 20,000 thlan chhuah an nih thu a sawi a, an chala chhinchhiah an ni a, Pathian bawi te an nih thu a sawi a ni. Changkuanah chuanin chung hnuah chuan ka han en a, Tin ngaite mipui tam tak tuma chhiar sen loh hnam tin zinga mi te, chi tin zinga mi te, mi tin zinga mi te, tawng tin zinga mi te, puan var sen tum kau kengin lal chhut phah hmaah leh beram no hma ding ka hmu a, a ti a ni. Chuan khami hnu lawkah khanin i Hnam tina mi a ti tawh a, hetah hi chuan Jentail pawh an tel tawh a nih chu. Nuai khat singli sangli hi chu Israel hnam 12 zinga mi chauh an ni. Tin, heng te hi thlan te an ni. Heng zingah hian tu nge tel dawn, tu nge tel dawn lo tih hi keini lo rinsiak theih pawh a ni lo va. Thlangtu chu Lalpa a ni. Amaherawh chu a thuin a sawi angin hnam tina mi 10,000 leh 20,000 a thlang dawn tih erawh chu i hria ang u. I chu chu helai thu awmzia a ni e. Awmaw chu chu kan tikhan duh tawk reng aw. A vaiin nuai khat sing li sang li a nih chu. Zentel an tel lo ka tihna a nih chu aw. China inhlatna siamna te kha ka rilru a ruh a, ka chhiar lawk a thuhriltu bung li. Thuhriltu bung li. Thuhriltu bung a chang li kan hmu. Pathian hmaah thu i tiam chuan len hreh suh, nia chungah lawm si lo, i tiam hnu len mai rawh. Tiam zeta hlen lo ai chuan tiam lo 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 a tha. I chutiang avangin tiam lo chang suh Pathian tirh tawp hmaah ka tawng sual palh a ni tih i ti ngai dah ange ni khi. Ka han a chungah khan tunlai ram siam ah khan mahni inrin tawk lohna nge Pathian a kan thutiang kan hlen thei lo a inrin an la ready lo vang kha kan ring lo a. Kha kha a pawi ta viau a ti nge ang Pathian lakah sual ka ti nge keimah a la inrin tawk lo kha thil pawi ka ti nge ka in ka intiam thei dawn lo tia ka inngaihtuah a ka din loh kha a tha zawk tihna ka inhmuh duh. A dik chiah i rawn i rawn chhiar kha mi tam tak chuanin phur thut hianin Pathian kohna hi an lo chhang ve ringawt zel a. Chuan nichin pawh khanin fimkhur takin chhawpna ka siam tih kha in a chik chuan in hria ang. Innawrna pakhat na awm lo. Fimkhur tura i vokhanna erawh a awm a ni. A chhan chu Pathian thu hian tuna i rawn chhiar ang tak khanin thu tiam a hlen leh si lo ai chuan tiam loh lo lo tha zawk a ti a. I chuvangin Lalpa hmaah hianin thu hi kan tiam thawt thawt tur a ni lo. Kan tiam tawh anih chuanin Kan thih thlengin kan zawm tur a ni kha kha. Kan hlen chhuak tur a ni kan thu tiam a kha. Chuanin Lalpa i rawn ka bawl ang kan ti tawh a nih chuanin a ka peih leh lo tih kha a hlauhawm tawh a nih chu. A chhan chu Lalpa hma ka kan an tawh chuanin Lalpan. kan intiamna kha a hre reng tawh. Kan theihnghilh a nih pawn ani chuan a theihnghilh dawn lo. Kum sawm pawh liam se, kum engzat pawh liam se, khawi hmunah pawh awm la, a thutiam, i thutiam kha Lalpa in a hre reng dawn a, chumi hmang chuan i Lalpan a kar dawn che. Chuvangin a dik a, kan fimkhur tur a ni. Amaherawhchu, fimkhur tur a nih rual rualin kan hriat tur chu hmelma pa Setana pawh hianin Pathianin a min kohna ni si, i hlen thei tak tak dawn em mi? I chuti si, i khati si tiin i tlin lohna zawng zawng a rawn hriat tir che a. Chu kohna chu dawng reng chung sia i chhang ngam lo a nih chuanin mi dawi zep i ni leh tho si a nih chu. Chu chu thupuan bung 21 chang riat kan chhiar chuanin meidil a tla turte zinga a sawi hmasak ber chu mi dawi zep a ti tlat mai a ni. Pathian kohna chhang ngam lo pawh kha dawi zepna chi khat tho a nih chu. Chuvangin a engte zawng pawh khan Pathian kohna kan dawng tak tak em tih kha a pawimawh ber ta a. Chu chu kan dawng a nih chuan chak lo mah ila, tling lo mah ila, fel lo mah ila, Lalpan min duh a min ko a nih chuan Amen pek kha kan tih tur chu a ni. Lalpa chu fak hian awm rawh se. Chuvangin chak lo tak chung pawhin a ti a hla khan a phuah tiraw. Hla phuahtu chuanin chak lo tak chung pawhin nitin ka kal a a ti a ni. Chuvangin kan tlin avang te, kan chak avang te a koh kan ni lo va. A kotu ina min thlan avanga koh kan ni. Chu kohna chu Philippi bung hniai inziak angin hlau ur chungin inchhandamna thawk chhuak ro ti a nih chu. Chhandamna chu Lalpa'n min lei tawh, a thisenin min lei tawh, a ta kan ni. Chuvangin a rawngbâwl tura min duh a, min mamawh a nih chuanin kei heta hi ka awm em i tir ta che tiin Isaia bung ruk chang riat a, Zawlnei Isaia'n a Pathian kohna a chhang ang khan kan chhang mai tur a ni. Chu chu ni e. Bung sawm chang 26 aw Hebrai bung sawm chang 26. Enge kha kha a ti a hetiang hian awm sia awh pah hianin a a mi chu a ngaihtuah a hmu a a mi kha min lo Chang sawmthumna kha ni mai buaina ber chu. Phuba reng reng keimah lak tur a ni, keimah ka thung rul ang tih leh Lalpa chuan a mite ngaihtuah ang tih ti lehtu chu kan hre si a. Chang 31, Pathian nung kut a tluk chu thil rapthlak tak a ni. Helaia a sawi awmzia chu Lalpa chuan a mite tih awmzia chu Bung sawm chang 26 na a thutak hriatna famkim chu kan chan hnua thil kan tihsual lui si chuan sualte tana inthawi an awm tawh lo hauh lo vanga a tih hi Lalpa mi ni ngai lo te chanchin a sawina a ni lo va. Lalpa mi ni satliah pawh ni lo. Thutak hriatna famkim nei ringtu puitling a sawina a ni. Maw? Chuvangin chung chu Lalpa mite an ni a, mahse langin chung Lalpa mite chuan Pathian hre tawh si a, nun thar nei tawh si a, van thil pek tem tawh si a, Thlarau Thianghlim chantir tawh si a, Pathian thil tih theihna pawh a taka chang a lo hmang tawh. Hre reng chunga thil an tisual lui zel a nih chuanin an tan hian Lal Isua i vawi hnih a thinawn dawn tawh lo va, hremhmun a tlak chiah an hma bak tihna a ni. Chungte chu a nih chang sawmthumnaah hian Lalpa chuan a mite ngaihtuah ang a ti. Maw? A mi kan nih hnua kan hawisan a, sual lama hre reng chunga Kan kal lui ngat ngat a nih chuanin Lalpan kan chung thu ngaihtuah dawn tihna a ni e. Tin, phuba reng reng keimah lak turin i keiman ka thung rul ang a ti. Pathian ui rehsantute chu Psalm pathum a kan hmuh ang khanin, Nangmah ui rehsantute chu i ti boral ta a ti a ni. Chuvangin Lalpa laka rinawm lo te hian boral chiah an hma bak a nih chu. Chuvangin zaninah hian helai chang atang kan hriat tura chu Lal Isuan hnung zui hi a har viau a ni maithei. Maw? Harsatna leh hreawmna tam tak a awm, a chiang reng. Mahni hreawm pawh Israel in nitin a cross pawhin mi zui rawh se ti. Mahse maw Lal Isua zui tawh hnua amah phatsan hi a hlauhawm lehzual. Chumi ai chuan Petera lehkha thawn pahnihna bung hniah chuanin hre lo law law sela tan a tha zawk a ti. Ring lo law law sela tan tha zawk. Lal Isua hnenah nun kha pe lo law law sela tan a tha zawk. Pek tawh hnua hnung lam hawi kir leh a. Khawvel lama tlansan leh ai chuan a chhan chu a tlansan leh nih chuanin Pathian thinurna chunga leih buak tura kha heta engmah hre lo nen khan a inang dawn miah lo. A inang dawn lo reng reng. Chuvangin mitin an thil tiang zel a pek tur a ni a ti tlat a. I kha kha chuan engkim hria, engkim hrethiam a Pathian Hawisan a nih avangin Lalpa chuan a mite ngaihtuah ang a tih kha a chungah thleng dawn a nih chu. Pathian nung kut a tluk chu thil rapthlak tak a ni ti ta reng bawk a ni. Chuvangin Thiani mi zawng zawng min ngaihtuah dawn a, Zarina helai awm te pawhin min ngaihtuah dawn a, thih thlenga kan rinawm chuanin nunna Lalkhawm min peng a, mahse kan phatsan a khawvel lama kan khawi kirsan a emaw nun chawhpawlh tak nei chunga Kristian deuh reuh a kan awm chuanin a ramah kan lut dawn lo tih hi chiang takin hria ang u. Chuvangin sim rawh, vanram chu hnai tawh e. Ringtu tana khawvel lama kir leh a boral te zinga tel leh hlauhawmzia min hrilh tu chang a ni e tun ei rawn zawh kha. Chuvangin Kir leh suh. Let leh suh. Pathian hi i tan a hlauhawm lutuk. Chuvangin ka tan pawn a hlauhawm a ni. Maw khawvel lama kan kir leh chuan. Chuvangin a hnung kan zui tawh chuan a tawp thlengin kan rinawm dawn nia. I Timothea thawn hnih bung thum chak khat thla a, hei min min hnuk a mi te tih ah khan hei min hnuk a mi te hei min dan tur chu chi hrang hrang a rawn sawi ta a ni. Ang kha ka ka chhiar lo mek a, chuan ka ti laiah i ka ti laiah khanin enge chang thum na a mi kha hmangaihna pianpui nei lo te tih kha. Timothea thawn hnih bung thum zawk te rawh bung hnih ni lovin aw. Mi an pian thar loh pawn hei mihring ah hmangaihna a awm tho ta nih chu. I tin hei eng nge a misual tur deuh kan tih te hei puisak nei lo te a a dual thah chin maw ha ka ti ang kha kan hrethiam tho ka ti ang te pawh khan hei chi te tal chuan hmangaihna an lo la nei thei ni. An an nu te emaw hei an thian te emaw ti mai ang maw. Hei an ngaihzawng te emaw pawh aniang, hmangaihna kha hei ala ala awm ve thei ta anih chu. Mahse hetah hian hmangaihna pianpui nei lo a ti si a, chutah chuan hei keimah kha chuanin ih hmangaihna reng reng hi a nei lo turah ngaihna hi hei ka nei anih chu maw. Chuan chu Bible in hmangaihna pianpui nei lo tih lai khan hei Pathian hmangaihna nge ni ang kha lai kha ka hrethiam chiah lo a, ka va zawt anih chu. A hma khan hei pastor pakhat hi ka zawt tawh a ni, min chhang. Lova enge enge hi enge hi mau mang khan min chhang lo ni hian ka hriat a ka sawi thiam lo chu chu hei chu ka lo thlir danah chuan hmangaihna reng reng tisa ah pawh maw tumah lei natna a nei lo a hmangaihna reng reng a nei lo tur a ngaihna hi ih ka nei ni chu a chhan chu hmangaihna piah pawhin nei lo a tih viau vang khan ka lai kha ka rawn sawi a ni chu. Tunah i rawn zawh kha Timothea thawn hnih bung thum. Chang thum thu a nia. Chang khat thu hi kan chhiar lawk ang e. Tin, hei hi hre rawh a ti a. Hei hi hrilh lawkna emaw prophecy kan tih ang hi a ni a. Thil lo la thleng tur sawi lawkna a ni. Hei hi hre rawh, ni hnuhnungah te chuan a ti a ni. Chu chu tun hun hi a ni. Hun khirh tak te a lo awm ang a tia chuan mi chi hrang hrang chu huna lo awm tur te chu a rawn sawi a. Pathumna hi hmangaihna pianpui nei lo te a tih hi chu Pathian anna chhe te mah nei lo tihna a ni. A chhan chu sualsa piang Pathian nena inzawmna nei lo pawh hi a anpui a siam Adama thlah dik tak hi chuan hmangaihna chhe te tal a nei a ni. A ngah lo a nih pawn tlem tal chu a nei. Mahse langin Noah hun lai thil thleng ang kha hun hnuhnungah lo la thleng dawn a ni tih hi Lal Isua ngei Mathaia bung 24 ah khan a sawi kha i la hria tiraw? Mihring fapa lo kal lehna chu Noah hun lai ang kha a ni a ti. Noah hun lai chuan eng nge thleng? Genesis bung ruka i kir chuanin Pathian fapa te chuan mihring fanu te kha an pawl a, milian te khan rawn piang a nih chu. Awmzia chu vantirhkoh te khanin Hmeichhia te Adama thlah mihring pangai nih chu an zuk pawl a, chung chuan fan paisaka an hring a, chung ho chu Nephilim an tih ho kha ni ta nih chu. Nephilim chu Nifal tih atanga lak a ni a, tlu chhe ho emaw i the fallen ones sap chungin a ni ta a. Chung chu an ni ta a ni. Chung ho tan chuanin chhandamna pawh awm lo a ni tih hi kan hriat a ngai. Tui letah khan khang ho thlah ho kha Lalpan a ti boral a nih kha. Tui a let tirna chhan pakhat chu khang ho kha a ni. Tichuan a hnuah an rawn piang leh a Goliatha te kan hria nga tiraw mihring pangngai aia lian daih sang daih kha an rawn piang zel a, khang pawh kha Lalpana mi Davida mi huaisen te khan an ti hlum a, Goliatha kha Davida an ti hlum a, a unau te kha sipai huaisen ten an bei an ti hlum a nih kha. Chung ho thlah te chu mihring zingah hian an lo la piang dawn a ni. Ka unau te kan hriat tur chu chutiang chu kan zingah hian an piang reng tawh. Vantirhkoh tlu chhe tawh ramhuai kan tiin la hmeichhian pawl atanga an rai a, an rai a ni. Chuan nau an pai ve thlap thlakhua an hring. Chung chu Adama thlah Pathian anpui a siam an ni ve lo. Khang ho khan i hmanlai mi nun rawng ho chu hmangaihna pianpui nei lo tih te kha. Chung ho vang chuan Nova hun lai pawh kha inchik chuanin a sap chungah chuan and the earth was filled with violence a ti a. Khawvel khang lai Nova hun lai khawvel kha khang ho hmangaihna pianpui nei lo ho avang khanin inpawng nekna in a khat a nih chu. A chhan chu hmangaihna neih miau lo avangin inbeihna te, inthahna te chu mai pawh ni lovin hei Red Indian ho chuan i hmanlaia an pipu te chanchin hi an vawng tha em em a, a vawng tha tur hi an invawn tir thin a, chu chu oral tradition an ti a, ka a thu inhlanchhawn an ti a ni. An hlanchhawn tura pawh hian uluk em em mai a mina zawng hian hlanchhawn tir lo a, pipu te thu rochhiah uluk taka vawng a, Chhuan thar te hnena hrilh chhuang leh thei tur mihring kha a bikin an thlang thin a ni. Tin, pipute thu rochhiah khawl tur khan an thuruk zawng zawng te nena khawl tur khanin an buatsaih thin a. Chung Red Indian ho khung North America luah hmasatute tihna a nih chu mingo ho luh hma aw. Chhung ho khuanin an an oral tradition emaw thu rochhiah inhlanchhawnah chuanin hmanlai chuan milian pui pui hi an awm a. Chung chuan hring maw mihring san ei thin tih hi an inhlan chhawng a nih chu. Khatiang tradition kha hmun hrang hrangah a awm a ni. Chuan Nova hun laia Nephilim kan tih vantirhkoh leh mihring thlah pawlh ho kha chutiang chu an ni. Chutiang chu hun hnuhnungah hian an lo la piang leh dawn tihna ang a nih chu. Khang ho kha chuan hmangaihna an nei lo ang. Hmangaihna pianpui nei lo tawp an ni dawn a nih chu. Chuvangin Pathian thinurna pawh hi Noa hun laia leihbuak a awm ang khan ni a tui let hmang chuan a ti dawn tawh lo va, mahse hmanraw dang a nei a hi thupuanah hian chiang takin inziak a nih chu. I Pathian hremna hi khawvelah hian chu thil avang chuan chelekin awm leh dawn a ni. A fiah tawh em? Mihring dik tak an nih loh vang a ni e. Khatiang khan piang nual tawh. Mathaia bungriat chang 21 atanga mai rawh se. Mathaia bungriat chang 21 Thupuiah chuan Isua zui tumte tihna. Mathaia bungriat chang 21. Tin, a thil lam pak hi chu ka chhiar lo mai ang a, ka zawhna takah kan lut ang a. Tin, a zirtirte zinga mi dangin a hnenah, Lalpa, ka pa min pui tir zet rawh a ti a, nimahsela ni chuan a hnenah, Mi zui rawh, mithiin anmahni mitthi chu vui rawh se, a ti a. Hetah tak hian, Mi zui rawh, mithiin anmahni mitthi chu vui rawh se, a tih hi chiang zawkin awmzia min hrilh theih chuan. Awle. Mathai bungriat chang 21 leh chang 22 Awmzia hi min sawi zau sak thei ngem a rawn ti a, a thu hi chhiar nawn leh lawk ila a rawn chhiar tawh tho na chungin Mathai bungriat chang 21 leh chang 22 Tin, a zirtirte zinga mi dangin a hnenah, Lalpa, ka pa mi vui tir zet rawh a ti a, nimahsela ni chuan a hnenah, Mi zui rawh. Mithiin anmahni mitthi chu vui rawh se, a ti a. Chanchin tha Luka ziak bungkua kan chhiar phei chuanin, Nang chuanin Pathian Lalram buaipui rawh, a ti a ni. A ram leh a felna zawng tura min tih thu chu Mathaia pawh kan hmu tho a. Helaiah hian Lal Isua hianin enge min zirtir? Pakhatna min zirtir chu Lal Isua zirtir nih man, Lal Isua hnung zuitu nih man min zirtir a ni. Chumi awmzia chu helaia zirtirte zinga a hnung zui tawh zet sia khawvela mihring nunphung pangaia a pa laka a mawhphurhna hlen chhuah tur khan a nun a ti buai tlat mai nih chu. A chhan chu Juda tlangval tha chuan kan hriat tur chu Lal Isua kha Juda miin Juda zingah a rawn piang a, Juda enge nupa karah a piang a, Juda ho zingah piang a, Hebrai tawng a hmang a, khang zawng zawng kha kan hria. Chuvangin an rilru pianhmang leh kalphunga kha hria a, Juda tlangval tha chuanin a pa a pa chawimawi turin thusawm pekah pawh inziak a, nu leh pa chawimawi rawh tih kha. A pa chawimawina kawngah chuanin eng nge a vui liam phawt tur a ni. A vui liam phawt tur a ni. Pa dam lai kalsan a, pa te laka mawhphurhna hlen lo a kha an hre ngawih ngawih thin a ni. Amah chu Lal Isua hian helaiah hianin nu leh pa te laka an mawhphurhna ai mah a, a ram buaipui turin a ti tihna a ni. Lalpa ka pa mi vui tir zet rawh tih hian Lal Isua chuan engtin nge chhan? Nimahsela a ni chuan a hnenah, Lal Isua chuan chu a zirtir hnenah chuan, Ka pa laka ka mawhphurhna hi min Lalpa min hlen tir zet rawh. Ka pa hi thi sela ka vui liam zet anga chuan ka zui ang che ti. Mahse Lal Isuan chu chu aw em? En ang aw. Nimahsela a ni chuan Lal Isua chuan engti a tih? Nia ka hrethiam khawp mai che. Nia a awm alawm a ti lo reng reng. Nimahsela ni chuan a hnenah, Mi zui rawh a ti, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin ka pa mi vuitu rawh, chu chu ka mawhphurhna a ni tih velah khan Lal Isua kha a buai lo tlat. Khang vel kha i buaipui dawn a nih chu min zui thei lo ang tihna ang tluk a nih chu. Kha kha buaipui suh, i buaina tur a ni lo. Min zui hi i buaipui ber tur a ni tawh. Mithiin anmahni mithi chu vui rawh se, nun nei ve lo ten ruang hlawmah zala kha chu lo buaipui rawh se tihna a nih chu. Chatuan nun nei ve lo, piangthar ve lo, Pathian nun tawmpui ve lo mithi ho khan mithi ruang kha chu buaipui rawh se. Chuvangin mithiin a tih hmasak zawk hi chu thlarauva nun nei lo, Mahse mihring in a nung kan tih si te kan nih chu. Che thei tawng thei mahse Lalpa nena nun enge inzawmna pakhat mah nei lo, piang thar lo tihna a nih chu. Chung ho chuan an mahni mitthi chu taksa thi te ruanga kha vui rawh se. Ruang buaipuia kha chu nun nei lo te tih tur a ni. Nang chu nun i nei tawh mi zui rawh a tihna a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin A nia, tam tak chu kan buai thin a, Aw, ka nu leh pa te ka chhungte engti nge niang chuti khati kan tia, khang kha chu mithiin buaipui rawh se, nang chuan zui rawh Lal Isua kha. Psalm 68 tih. Psalm 68 keu ang u. Aw, aw Pathian, i chhan ram ang che. Tui te chu ka nunna thleng hian a lut si a. Ti hi tui a lut tih khan ka ka Kei ka hriatna ve dan ni kha Pathian khawngaihna thu kha ka nunah a lo thleng ta si a tihna ang khan ka duh ka thinlung a awm a, nimahsela chirh eh chirh duk thuk tak rah chhan reng reng awm lohna ah ka pilh tuan tuan hi a tia tui thuk tak tui lian chim pilna te ka lo lut ta hi. A ti leh ta daih bawk se. Khatah khan Davida nunna harsatna lo thleng, manganna lo thleng te kha em zawk ang te ka ti. Chu chu ni ta se, tun hun atan hian ringtute tan hian eng hi nge ni ta ang? A ka van sawi thiam lo chu chu. Eng ringtute eng nge hetah hian kan zir chang, eng nge min zirtir a tum, eng tihna nge niang ka sawi thiam, ka zawk thiam lo hle mai. Tin, Korin thawnhnih Khaiah tirhkohte thil tih ka sawi dik lo. Tirhkohte thil tih bung hnih chang 38 a sim ula insual ngaihdam nan. Isua Krista hmingin baptisma chang rawh u tih kha i hei ka keima rilru a lo awm danah chuan sim ula Isua ngaihdam in nih theih nan sim rawh u tih tichuan in sim a Lal Isua Krista in thlang a ni tih Chhinchhiah nan baptisma chang rawh u. Tiang deuh hian ka thinlungah hian keimah hian ka awm a, mahse a ni lo tihna em ni ang tih helai thu hi tunlai chu ka rilruah hian a lian ve viau a, ka heng deuha chu insawn tum mai bawk sia. Thumriat. A Psalm 69 chang khatna thu kha hriatthiam dan i nei a, chu chu helaia Lal Davida ina a Psalm ziaka a sawi tum a ni em tih kha i zawhna ni berin ka hria. Tiraw? A sawi tuma kha i hriatthiam dan nen a inmil em tih kha i hre duh. Aw. Chhiar ang aw nih chuan. Hla hruaitu tan Susanim a sak tur Davida fakna hla tih a ni a, tanpui dilna a ni. Tanpui chu mi harsa hrehawm beihna hmun harsa awm te chauhin an dil thin a ni. Tanpui ngai dinhmunah ding tihna a nih chu. Aw Pathian mi chhandam ang che, a ti. Chu tanpui dilna a nih zia chu chhandam ngai a nih thu kan hmu a nih chu chang khatna atang khan. Tui te chu ka nunna thleng hian a lut ta si a tih hian tui lianina Mi a chim pil tur ang a sawina a ni e. Helai hi chatuana nunna tui a sawina a ni lo tihna a nih chu. Nunna tui a sawina hi chu hmun hrang hrangah a hmang leh tho. Entir nan, Zohana Bungli-ah khan Samari hmeichhia nen an inkawm khanin hmeichhia tui mi pe rawh a ti a. Tah chuan hmeichhia chuanin Juda mi ni si a, kei Samari hmeichhia ka nia. Juda mi chuan eng atan mah min ti si lo, enga tinge tui mi dil? a ti a. Lal Isua chuanin tui mi dil, tui diltu che hi hria lang chuan a hnenah tui i dil tur, i dil zawk tur. Tichuan aniin i tui hal leh tawh lohna tur tui a pe tur che, a ti a. Khata tui Lal Isuan a sawi kha chu chatuana nunna a ni. Chiang lutukin. Mahse tui kha tehkhin thu a hmang a nih chu. Chutiang bawkin Isaiah hmung 55 chang khatah chuanin tui hal apiang te lo kal rawh u, a thlawnin in ru nunna tui chu a ti a. Khatah pawh khanin tui kha chatuana nunna Lalpain a thlawn a, a duh apiang te tana a peka chu a sawi a ni. Mahse helai ah kher hi chuanin harsatna tui lian a sawina a ni zawk a. Tui lianina a nun a chim pil lek lek avanga chhandam ngai a nih avanga Lalpa he tuiina ka nunna a rawn thleng a rawn nunna thleng hian a lut ta si a, ka nunna pawh hi a rawn tibuai tan tawh he harsatna hian ka chhe vel ringawt a ni tawh lo a ni. Ka nunna thleng hi a rawn khawih tan tawh tihna a ni a, chuvangin Lalpa min chhandam rawh a tihna a ni e. I zawhna pahnihna a lut ila kha kha fim. Aw. Tirhkohte thil tih bung hnih chang 38 kha i rawn tar chhuak a ni e. Hei hi mi tam tak tana inhnialna ah ah kan ti dawn a mi. Inhnial nan kan hmang kan ti zawk dawn a mi. Mahse Pathian thu hi a inhnial lo va, chu chu sawifiah pawh turin ka hria. Tin, Petera chuan an hnenah, Simulin sual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u, tichuan Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang a ti a. Petera chuan an hnenah, Sim ula, in sual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u tih hian Helaiah hianin hetia han chhiar mai chuanin baptisma hi chhandam nih nana tih ngei ngei tih ngai anga sawi angah a lang ta a ni tawh. Mahse chu chu a sawi tum a ni em? Nangin ei hriatthiam danah chuan sim ula, insual ngaihdam nan Isua ring phawt ula chuan chumi hnuah chuanin inrinzia lantir nan baptisma chang ro tih ang zawng khan i hrethiam a tiraw? A dik chiah reng a chu chu. Kan sual kan sim anga chu chu Hebrai bungruk chang hnih kan en chuanin rinna thubul Kristian te thurinah chuan pakhatnaah chuan sual simna a ni, thil tih thi te simna a ti a. Pahnihnaah chuan Pathian lama rinna a ti a, pathumnaah chuan baptisma te a ti. Chuvangin miin sual a sim phawt a, Pathian a ring a, tichuan in sual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh ro tih chu engati a tirhkoh Petera hian in sual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang ro tih baptisma chan kha sual ngaihdamna mi ni love a sawi awmzia chu inrin inrinna kha Sual ngaihdamna chu a ni a. Mahse le sual insim a, Pathian Lal Isua inrinna kha in sual ngaihdamna chu a ni a, mahse chu rinna chu a thu in awihna ah khan a lang tur a ni. Rinna chu thil tih tel lo chuan thi a ni. A chhan chu Baptist maina entira chu tui a hnim pil ngawr ngawr a kha kan focus thin a. Mar chu rawm bungruk kan chhiar chuan Isua thihna tawmpuina nunna sawina a ni. Maw a thihna anpuiin sual lakah Kan thi ve tawh tih kan chian a ngai a nih chu. Chuan helai tirhkoh Petera'n a sawi hi hmun danga Lal Isua Krista rinna kha a rawn bypass tihna a ni lo a nih chu. Maw? Rin a ngai lo. Baptist mai chan chuan chhandamna a ni mai a tihna a ni lo va. Ringtu chuan baptisma a chang ngei ngei tur a ni tih kha an rilru a ngheh em avangin Isua Krista hmingin baptisma chang ula i chuan ngaih insual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh ro a ti mai a ni. Chulaiah chuanin Lal Isua Krista hming avanga miin a sual a sim a, Isua rinna nghah chuanin a thihna leh thawh lehna chu a tawmpui tawh a ni. Tiraw? Sual lakah thi a, sual sim awmzia chu enge sual lakah thi a nih chu. Chuan Isua rinna nghata Krista thawh lehna nun tawmpuiin a tho leh a, chu chu tuia baptisma kal tlangin a tar lang thin chauh a nih chu. Umm. Chuvangin chu chu tuia baptisma kal tlangin a tar lang thin a, chuvangin tirhkoh Petera hian insual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh ro a ti mai a nih chu. Ringtu lo chuan baptisma chang dawn lo. Sual sima ring lo kha chuan baptisma chang dawn lo. Chuvangin helaiah hian ring tih kha sawi kher lo mahse ring rinna kha a tel a nih chu. Aw, chu rinna avang chuan baptisma chang ta a nih chu. Tichuan, Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang a ti. Thian hma kunin i tawngtai ang. Kan Pa ropui leh Thianghlim chibai kan buk a che. Thima awmte. I eng mak taka min hruai luh ve avangin lawmthu kan hrilh a che. Nangnin min thlang lo, keima'n ka thlang zawk chu a ni ti a. Thlan tlak loh te min thlang a lawmthu kan hrilh a che. I khawngaihna hi kan tan a tawk e. I thil tih theihna chu kan chak lohna a ni tih famkim in awm thin a ni. Zaninah hian Lalpa i kohna chhangte ngei pawh kha An chakna ke pen tur an ni lova, i khawngaihna rinchhan a ke pen tur an ni zawk e. I tel lovin engmah kan ti thei lo. Nang nen erawh chuan engkim kan ti thei lo i si a. Chuvangin kan hmachhuan ber lo ni la, kan finna lo ni la, kan thianghlimna lo ni la, kan tlanna lo ni la, kan felna lo ni ang che. Lalpa nangmah chuan thiamchang Pathian fa van ro luahtu tur Hallelujah! Chithlan hnam thianghlim Lalpui thiam ho Pathian mite kan ni e. Krista Isua a nihna thar min pek hi va ropui em. Chu Krista nihna thar chu kan nihna ni ve ni tih pawm thei turin min pui ang che. Khawngaihna avanga kan chan hi a va ropui em. A then pawh kan hre lova. Kan hril seng hek lo. Lalpa he khawvelah hian damchhan pakhat chauh kan nei a, min siamtu siam chhan tih hlawhtlin hi a ni. Dawhkan chu mistri in a hman dan tura zirin a ruahman thin ang hian nang pawhin Lalpa i mite hi i Lalrama an hna Thawk thei turin theihna te, chakna te i pe thin a ni. Lalpa, zaninah hian tumah hi Lalramah hian kan tlawng awl thei lo va, kei zawng tangkaina nei lo tia ral bang thei kan awm lo ve. I thisen a i tlan tawh te kan nih chuan kan tana ruahmanna fel tak leilung. Pian hma i lo rem fel tawh chu nun chhuahpui thei turin zaninah hian thisen ei tlan ten i khawngaihna kan dil a che. Rinna a huaisen taka ke pen zel turin ke pen dan min zirtir ang che. I thui kan ke atana khawn var kan kawng atana eng lo ni rawh se. Ding lamah emaw vei lamah He i thutak hi pensan hauh lova en tur dik tak Nazareth Isua Krista kan rinna siamtu leh ti famkimtu lam chauh chu en a. Rinna ah chuan siam famkim a awm deuh deuh a, chhelna zara hmu fiah deuh deuh a, lawmna lo awm tura chu thlir tlat turin chumi zarah chuan hrehawm chu tuar tlang zel a. Chhel taka tuar chhuak thei turin min pui ang che. Kan hma mi huaisen kal tawh te kawng zawh kha min thlir tir fo ang che. Kan ni pawh khawvelah an tla tlum lo va, khawvel miten an lawm hek lo. Nimahselangin chung miten an hmuh lo chuan hmuh thin avangin, kut a sak loh in chuan beisei thin avangin he khawvel hi An tan chuan awmna tlak a ni lo va, khawvel pawhin a lawm hek lo. Ara ten an zai bung a, khandaih ten an sa thlum a, telso ah te an thlak a, sakei bak nei hnenah te an barh thin a nih kha. Mahsela Lalpa an thlarau chu i kawl a, an taksa pawh nikin nia chuan in a kai tho dawn a ni. Nangmah ringtute tan hian Lalpa thihna hian a tur a hlauh ta. Aw thihna khawnge tur chu, aw thlan khawnge hnehna chu i hneh tawh. Hallelujah. Krista hmangaihna ta chu engin nge min then ang? Khandaih emaw ṭam emaw saruakna emaw min then ang em mi? Then suh e. Min hmangaihtu avang chuan Ropui taka ngamtu kan ni e. Hnehtu aiin kan ropui a ni. Chu chu Krista zara kan nihna a ni e. He khawvelin min do mah se Lalpa, i zarah kan hneh dawn. He taksa hi chu chansawm mah se Lalpa, kan thlarau chu i kutah a awm e. Hi thleng ei tana rinawm turin i mite min buatsaih ang che. Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil a che.